Awle thlirtute in zavaiin chubei leh vek ule. Tun tumah hianin thil thleng rapthlak em em mai aaa Samut Pragran khua a cheng nupa fa pathum nei tawh an ni a, an chanchin tlangpui hi han ngaithla ta ila. A hmain a pasal hi hmeichhe dang lakah a rinawm loh avangin a nupui hian hriain inthen a thlang a, an fa pathumte hruaiin a nu in lamah an haw ta a ni. An inthen hnu hian Thlatina pasal hian an fate tlawh turin lo kalin a haw leh mai thin a ni. An inthen atanga thlaruk a tlin hnuah a pasal pawhin nupui dang a nei tawh avangin a fate nu pawn mipa dang pakhat a be ve tan a. Ni 11 liam tak khan a pasal chu a fate tlawh turin a lo kal a, an inah a riak a, a nupui chu an fa naupang ber nen an mu dun a. Chutih lai chuan a pasal chuan a nupui phone chu a dil a, a en ta a ni. Phone a mipa dang nena inbiakna hmuh chuan a thinrim ta hle a. Zing darli velah thinrim takin pindan chhungah a lut a, an fate mu lai chu a hlap hmasa a. Chutah a nupui chu tho si len atanga pawt chhuakin zing darli atanga daruk thleng a sawi sa ta ngat ngat a. A nu leh a thenawmte lo luh tum pawh a lo vei kiang vek a ni. He thil thleng hi a nupui chuan cctv record nen police hnenah a report ta a. A sawi dan chuan ka pasal a uire hmasak avangin kan inthen a, kan fate pathum pawh keimah ngeiin ka enkawl a ni. Inthen tawh kan nih avangin kei pawhin zalenna ka nei ve a ni tiin a pasal hlui thil tih chu a dik lo hle tih a sawi a, thiam loh chantirin an man ta a ni. Awle, nupa kara dik lo hmasa kan ni a, inthen tawh kan nih phei chuan kan kawppui hlui nunah engmah thuneihna kan nei tawh lo tih hriat a tha khawp mai a, kan phasan hnua midang tan han phal loh ting tang si kha a dik lo hul hual a, a ngeiawm hle a ni. Chuvang chuanin tuna chanchin kan ngaihthlak tak ang khanin thil thleng kha a duhawm loin a zia lo tak meuh meuh a, tin nunna hial pawh an chan palang tih te pawh thil hlauhawm tak a ni. Thik chu chhiat leh lutuk pawh hi a pawi thin a, amaherawh chu hmeichhia hianin mipa thik thu chhia hi a tlangpuiin an duh bawk si a, pa riau nia va ngaihna ang chi te kha an nei a. Mahse thik chu chhiat leh lutuk hi a lutuk chin hi chu thil tha a awm ngai lo va, chuvang chuan he thil thleng atang pawh hianin zirlai tha tak mai kan nei niin a hriat a, Mizoram news chu ni chiah lo mahsela Mizoram news ah chauh bengvar kan tum chuanin a dik lo va, eng nge khawvel thil thleng tih te khawvel tukverh te hi kan thlir tel ve vek hi a ngai a ti lai kha kan han sawi a, chung atang chuanin zirlai pawimawh tak tak mai hringnunah hian zir tur kan lo nei zel mai a, midang experience atang te pawn kan nupa nunah te pawh kan nupa inkarah te pawh kan hriat ngei ngei tura chu kan nupui kan pasal te hi khawvela kan tana mipa tha ber leh hmeichhe tha ber an ni tih hi hria tawp mai tur a ni. Tin, kan nu leh pa te pawh hi aaa lo lehkha lo thiam lovin lo aaa fing lo deuh pawh ni mahsela emaw lo nute lo pate deuh pawh ni mahsela khawvela kan tana nu tha ber leh pa tha ber an ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chutiang aaa ni lovin tam tak chuan a nu leh pa te an si thin. Mi nu leh pa te an awt fo thin a, rual awt reng rengin an awm a, aaa nu leh pa ten nia lo zir lo deuh te pawh a ni mahna, mahse kan hriat tur pawimawh deuh mai chu min hringtu te an ni a, an an vangin an vanga hetiang dinhmun ding thei ka ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chungah te pawh chuanin umm nu leh pa kan nu leh pa te pawh kan tana nu tha ber leh pa tha ber an ni tih hi kan pawm thiam a, kan nupui pasal te pawh kan tana mi tha hmeichhe tha ber mipa tha ber an ni tih te pawh kan pawm thiam a pawimawh viau a ni. Eng ang mi pawh lo ni se, eng ang dinhmunah pawh lo ding se kan duh a kan duhthusam kan nei tawh a ni a, tin ah chumi a kara chu mai piah lama Tuna kan ngaihthlak tak hetiang thil thleng duam lo tak mai ang chi phei hi chu ih nge a dik lo leh zual a, a tha lo leh zual a. Kan nupui te kan then tawh a, an chunga thunei tum tlat ang chi te kha thil dik lo a ni a. Tin, pasal te kan then tawh a, kan pasal te chunga thunei tum tlat ang te kha thil dik a ni chuang lo va. Kan then tawh a, kan nei duh tawh lo a nih chuan zalenna kha an nei tawh a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan heng atang pawh hianin zirlai pawimawh tak mai zir tur kan nei a, thik thu chhiat leh lutuk pawh hi nia thik thu chhe mite pawh kan lo ni thei a, thik thu chhe mi kan lo ni a nih pawhin a chin tawk kan inzir thiam hi a pawimawh viau a ni ti lai te kha kan han sawi a ni. Tunah nupa ni lai mek ah nupui pasal nei lai mek te pawh a lo ni thei a, la nei lo te pawh kan lo ni thei a, nei lai mek kan lo nih pawhin i nupui khan en vang vang la, i pasal kha a mut lai te khan en vang vang la, ah han tawngtai sak thin la emaw mal han sawm sak thin la emaw ah i ril i rilru in hei hi ka tana mipa tha ber a ni tiin ah i ril i thinlung tak pawn han sawi thin la, a chalah te han fawp vawng vawng la maw ah chung chuanin nangmah khanin feeling leh thinlung nasa tak khanin sawi hleih theih loh khanin I pasal hmangaihna kawngah te, i nupui hmangaihna kawngah te khan tam takin a pui dawn che a ni tih lai te kha kan han sawi a. A tawp ber nan chuan Pathian kan dah hmas pawimawh hmasak ber hi kan nupa inkarah hianin hei kan theihnghilh miah lo tur leh kan aah eng nge hmaih miah lo tur a ni hei hi. Chutiang a nih phawt chuan i nupa inkar kha Pathian zarah maw inhlim chho zel ang tih ka ring ka beisei tlat a ni. Engpawh ni sela nupui pasal a nei lo te pawh kan lo ni maithei. Nupui pasal kan zawnna kawngah i fimkhur hram hram ang u. Pathian ṭih mi emaw ah kan hmelṭha tih zawng ni lawt ringawt ni lovin hei hi Pathian rawng ka bualpui thei ni ang tih te pawh kha kan zawn thiam a pawimawh viau a ni tih lai te kha kan han sawi leh a ni. Awle engpawh ni sela thirtute zawng zawng te inzavaiin Lalpan malsawm vek.